Le kum 2023 min hruai thlengtu kan Pathian Lal Isuan ropuina chang leh rawh se. Amen. He lawmawm hle mai tukin zingah nizan lamah te kan meng hah bawk se inkhawm tur hi kan tam lo ang a ka tia ngaihtuahna ramah chuan marawh chu hei chhung a leng lo. Kan ti dawn nge Chennai thutthleng chu a awl a, pawn lam nen an khat deuh huk a, a lawmawm hle ka hria hei. Tukin chu kan inkhawm dan ah kan chhai dan tur a inang lo deuh a, hei kan nu senior lam te chu vawt an tia hei. Hei then pawn ni lum atangin kan bei bawk a, hun chan ve velah kan inthlak dawn a man chu ka tia. Pawn lama chhungte kha hun chan ve veleh chhungah lut ve ta ula, a Mizo te khan kan siam dawn a man. Hei kum hlui 2022 kan han hmang liam ta chu a ni a. Tichuan, Lalpa tana kan lo tih te, hna kan lo thawh te, ah, tam tak chuan Pathian duh lo zawng te pawh kan lo khawih ang, kan lo ti ang, mihring kan ni a, kha zawng zawng kha hunin min zel lian pui ta chu a ni a, hei kum thar. Vawiinah kum thar ni khat Lalpan min an hruai thleng a, kan that vang bik ni lovin, ah kan sual bik em em vang pawh ni chuang lovin, a hmangaihna, a khawngaihna Lalpan min han chantir a, hei mi tam tak nikumah Ah thihna chi hrang hrangin an thi a, hei kan sawi thin a, Mizoram chhungah ngei pawh mitthi January thla atanga December chawlh ah ni 31 inkarah khan mitthi tam dan han ngaihtuah chuan Lungdama Lalpan min la zuah te pawh hi Enge Lalpan keimahni ah duh a nih tih te pawh kan ngaihtuah chhuahna khan awm tel ta se thain ka hria a. Mihring hi hrisel em em mai khan an awm hian Pathian ngaihlohna, Pathian tel loa nung thei nia inhriatna a thi awm duh khawp mai a. Chuvangin. Pathian hianin amah kan hriat theihna tur atanah leh amah engla pawh thil ti theitu a nih tih kan hriat theihna tur atanah kan kalbosan leh kan hlatsan hi phal lovin mihringte hnenah te pawh hian harsatna te pawh a lo thlen ve tawh thin a ni. Tin, ringtu kal hmasa te lam kan han thlir a, kan han en chuanin Khatiang kha tam tak a awm a, a mihring a mihriat tawh ni si, a lam hawi lei thei lo, sualna in a bawih mek ni si khatiang te khan ama lam an hawi theihna tur atana harsatna thlen tir thin a, harsatna kar atang khan Lalpa an siamtu an hmu leh thin a ni. Khan te pawh kan hriat thar leh thin a pawimawh hle a ni. Le hmasa berin ka zain kan zavaiin Isua hmingin ding turin kan sawm ta eng chu kan zavai lo ding ta u. Kan inchibai chhuangah la inchibai lo ula ti hian ti ila ah kan inchibai pah khan ah i hmel a tha ber inti uk ila a vang chu kan Pathian thuin Mahni aiin midang tha zawk ah ruat theuh rawh se tia vang khan mahni hi inhmuh that awl deuh a nia. Chuvangin kum 2023 hlimhruai thlenna lawm thusawi nan Isua hmingin inchibai vek ang aw, i hmeltha ber inti vek ang u le, inchibai ang. A tawk e tawk e thu leh tawh maw a lawm awm a ni mahni ai midang tha zawk ah ruat cheu bawk sia tia mah khan midang kha tha zawk a ruat tur a nia mahni ai hian ringtu nun kawng kan zawhna pawh hian mahni tha riau a kan inhriat hi harsatna min thlentu a ni chaklohna min siamsaktu ni thin a ni. Ka khan i dah ang ai pawh ni se, midang tha zawkah an ruat zel phawt ila, a kal tha dan tur chu ni e. Le hei, vawilah aw nizan lamah i ka hmanhmawh dawn miah lo nia, hei nichin an sawi tak ang khan, Kan upa chang a tin a, nimin lama kan rorel zawh loh rel zo turin khawmpa hian kan han chhuk thla a, hei an fel khawpin ka hria, kan secretary khan lawm thu a hrin a sawi dawn ang ka tia, a sawi miah lo va kan sawi ang e, ah hei thingpui sen te chu kan lawm chu maw kan tia. Ka han liam thla kha nia, thingpui sen chu a han sem ngei ta mai a, ah kan transport member ah unau ka mawi zawl a ti chuan hei chauh hian rawn dawn leh an han sem dawn leh an tia ah beidawng taka ah an awm lai khan a hnuah Vaibing ban tui lutuk chhum arsa kan nen e an han chhawk ringawt a tun laiah vaibing ban a van tawh teh ringawt a khawi mi nge an hmuh ang aw ka ti a ka ngaihtuah ngaihtuah kan inbul ami kan zin a nia an la tia an inbulah khuan an lo ching a ni kan ei teuh mai a arsa kan nen khan A nizanah kan lo haw chho buh chiang helai vana ka han ei leh ei lo kan hreh ve tawh si. Inzui hnam fa ka ni maw tiang tiang an nau leh bawk si. Ka han ei te khan a a hang dup khan a hriat tawh mai la. Eh khan thalaiah khan hei upa chana thiannu fel khawp mai min lo duhsak a. A puar tak te khan kan zuk puar a ni zan chu a chaw thei lo na hmawng sawm khat ang lutuk a, a kan lawm tak zet zet a ni tih kan sawi hmasa e. Le vawiinah chuan kan thupui pakhatna tanah chuan thawhhona tha inpumkhatna tha Kan nei a pawimawh zia kha kan sawi ang a, tin a dang leh chuan siam thar lehna pawimawh zia kha mi thu hnih khan hmang khan Pathian thu sawi kan tum dawn a ni. Tirhkohte thil tih bung hnih chang 42 kan chhiar ang e. Remchanna lai lah hian tawp dawn nia. Tirhkohte thil tih bung hnih chang 42 atang hian Tin tirhkohte zirtirin inpawlin chhangkhelin tawngtanin Thahnem ngai takin an awm reng a. Tin, mitinin an hlau ta a, tirhkohte chuan thil mak leh chhinchhiahna tam tak an ti a. Tin, an a ring apiang chuan engkim an intawm hlawm a. An rote, an sumte an hralh a, an chak khai daih leh. Daih lek theuhin an za a hnenah chuan an sem thin. Tin, nitin rilru hmun khatin Pathian biak inah chuan thahnem ngai takin. an awm thin. An in lamah te pawh chhang an phel a, hlim tak leh lungawi takin chaw an ei thin a. Pathian an fak a, mi zawng zawng lawmin an awm thin. Tin, chhandam mek apiang te chu Lalpan nitin an hnenah a tel tir zel thin a ti a ni. Ringtu Lalpa mihriat te awm khawp an hun hman dan a ni. Galatia mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn a ka thusawi tur hi a va han in Min lo ve pawh i ti mai thei mahse ka rilru a lang ve ania. Bungruk chang 15 ah hian siam thar leh na lo chu ser tan hi engmah a ni lo va tan lo pawh engmah a ni hlek lo. Siam thar leh na Kohhran te tana thil pawimawh a ni. Le hei, ringtute hi kan Bible khan keu han ke va han en han en hian Lalpa ringtute anga khawsa ho tawh reng reng hi chu Inpumkhatna tha leh thawhhona tha nei a pawimawh zia kan hmu zel a. Helai kan han chhiar tir ko te thil tih bung nih thu kan han chhiar chhuah pawh khan ringtute kha thawhhona tha, inpumkhatna tha engtin mai inṭawm thei dinhmuna ding vek mai. A harsat pawh a mi lo harsa pawh ni se inpui bawm thei tur khatiang dinhmun a ding a nih avang khan helaiah hian vawiina kan han sawi turah pawh hian ringtu Lalpa mi hriat tawh te, Lalpa mi chhinchhiah tawh te a thuthlung fate i ti bik a. Khang ho tanah khan inpumkhatna tha, thawhhona tha a pawimawh zia kan han sawi dawn a ni hmasa khan. Lehpawl ho a lo din tawh reng reng chuan pawl thawk ho, awm ho an lungrual lo va, an inpumkhat lo chuan eng pawl mah hi a chat a chat ngai lo, a kal thei ngai lo a ni. Chuvangin YMA pawh ni rawh se, MHEP pawh ni rawh se, Kohhran pawh ni rawh se, thawhhona tha an mahni-ah inpumkhat deuh lo chuan, An chak ngai lo. An thlen tur ang chi an thleng ngai lo. Tin, thawhhona tha a awm chu a awm chuan thawhhona tha miah lo pawh a awm tihna a ni. Chuvangin tin kohhranah hian thawhhona tha department hrang hrangah hian a pawimawh dawn a ni. Hei kum hlui kan hmang liam tawh, kum hlui kan hman tawh zawng zawng kha han ngaihtuah ila. Tawhhona tha Kohhran ten kan nei avangin hmasawmna ropui tak Kohhranah kan hmu a ni. Tin, thawhhona tha a awm lo chuan rorel khawl ten relin tha tak tak pawh dawng chhuak thin mah se la, Kan rorel an haw zui duh tlat lo chuan awmzia awm chuang lo. Kan rorel kan mi leh sa ten an haw zui duh tlat lo chuan hmasawnna a thleng thei chuang lo. Chuvangin thawhhona tha hi inpumkhat leh kohhranah hian a pawimawh em em mai a ni. Chuti laiah chuan zina helai ka han sawi tak pakhat kha. Mahnia in midang tha zawkah ruat theuh rawh se han tih lai te pawh kha thaw hona tanah chuan kan rilru kut hmang atanah chuan thil pawimawh tak te zing a mi a lo ni. Mi. Inruairawlna nen, inngaihtlawmna nen Lalpa rawngbawlna ke a pen phawt chuan a thawhpuite tan harsatna a awm ngai lo. Amaherawhchu a zak a tak an awm a, thawhpuite tanah pawh biak huphurh awm ngawih ngawih ang chi. A, khatenga kan awm chuan tin kan tawngkam chhuak te leh kan awm dan a min meng thleng hian a ni. Kan tawngkam chhuak thleng mai hian thaw hun a tha lo. Kohhran chhungkua hian thil thleng thei a ni. Chuvangin kum tirah Department hrang hrang ten engtin nge kan department hi nikum kum hlui aia hmasawnna thar kan neih theih ang? Engtin nge sum leh pai kan ngaihtuahna kawngah te pawh hian nikumah heti zat hi kan thawh chhuah heti zawng hian hma kan la thin a, a tun kum tharah hi chuan engtin nge Nikum aia hmasawna tha zawk leh puitling zawk kan hmuh theihna tur atana engtin nge kan tih ang? Khati zawk khan thaw hona tha, khatiang kan rel chhuah thiam theihna tur atana, a hlawhtlin theihna tur atana chuan thaw hona tha zel kha a ngai. Hei. Thenkhatah chuan a hnatlang te khan an siam a, a thenkhat an lo hnatlang thei lo va, tikhan thenkhat theih tawpin hnatlang awl lo khawpin hnatlan apiangin lo thawk kim zelin tam tak chuan hun an hmang thin. Marawh chu khati laiah khan Thenkhat chu hnatlang han piah pawh khan thawk thei miah lo chhungkaw lamah harsatna awm a, in nghah lo theih loh, fate buaipui lo theih loh, khatiang awm tawk kha mihring kan nih chhung hian a awm thin a ni. Khang hoah pawh khan thenkhat chuanin a a hnatlang thei lo a ni hi chu a heti reng kumkhua tur hi a lo nih hi a maw? A ni hi chu rin a duap deuh a ni. A a ni hi chu ka rin dan reng a ni. Han tiang chi tawngkam dengkhawm kan han tiang chi te hi Kohhran chhungkua a department ah hian hman miah lo tur a ni. A, kan lo na tlang tam thei bik a nih pawhin Pathianin hriselna min pe a, kan chhuak tam a ni mai. Amaherawh chu kan na tlang tam thei lo a ni a, pawhin na tlang tam thei lo reng erawh kha chu kan duh tur chu a ni bik lo ni. Tikhan Kohhranah pawh hian that leh that kan inlawm tawn zel mai hi Department Kohhran pumpui nei kan chakna tur a lo ni. Hei thlarau lam rawngbawlna kawngah pawh hian ka ngaihtuah thin a. Hei Pentecost Kohhran te hi chu mihlim Kohhran kan ni kan ti thin a. Thlarau lam duh a, thlarau lam zai ram a maw, tawng hriat lo a maw, thlarau lam boruak a tel lo chuan ei thei miah lo, kohhran hlima inchhal thei miah lo kan ni. Hengah te pawh hian thlarau lam thubuan kan han tih te pawh hi kawng lehlamah chuan a that em em rualin kawng lehlamah chuan Tam tak tan chuan chak lohna min siam saktu te zinga min hmanrua a lo ni ve thei tho. Hei thenkhat chuan tun hma khan an sawi thin a, an rilrua lang zawng zawng, an ngaihtuahna lang zawng zawng, Kohhran in pumkhatna tana a tha ngem tha lo ngem tih pawh ngaihtuah lovin an puak pawp pawp mai thin a ni. Tun hma chuan a that em em rual khan A that lohna kawng leh lamah lo awm ve. A thlarau lamah tam tak kan chak dan a lo inrual rem lo va. Khati laiah khan thenkhatin an an thenkhat an lawm em em rual khan thenkhat lungngaiin, rilru hahin, rilru nain an lo awm ve bawk thin a ni. Khatiang khanin a nih avangin. Kohhran chhungkua pawh hian pumkhata kan insiam zel a, kan ṭan ho a mar zel theih a tur atana chuan thlarau lam thubuan kan tih thleng mai hian a tawk kan thiam hi ṭulin ka hria. A ni lova lang ang ang kan sawi pawp pawp zel chuan kan invaw chau dawn a ni tam tak chu. Tha viau tura kan ngaih rual khan tha viau lo kha hring chhuak ve thei tih erawh hi chu kan hriat a pawimawh khawp a ni. Tichuan helai kan han chhiar ta kha siam thar lehna Tello chuan sertan hi engmah a ni lo. Sertan lo pawh engmah a ni bawk hek lo. An tih lai hi thil pawimawh lutuk te zing a mi a ni. Ringtu intiin Pathian rawngbawltu lo inti thin mah ila mihring kan ni tih hi chu kan intheihnghilh miah lo. Khawimaw kan han zin bo a, boruak dang dang kan han tawn a, kan lo hlim a tawng hriat loh te pawn kan lo zai thin. Mahse khati reng khan Kohhran chhungkuah hian boruak a awm reng thei lo. Mahse tikhan i hun a lo kal chho zel a, a kan han dai zau zel a, boruak dangin min han nek zel a, thlarau boruak keimahnia hlimna boruak awm thin a kha. Tlem tlemin a lo kau zel a, lo kau zel a, ah a tawpah chuan lo lam hrat em em leh Lalpa tanah pawh kut ke lo phar thin pawh kha lam thei miah lo khan kan nun a rawngbawltute hnenah pawh hian hun kan lo hmang leh thei thin a ni. Khatah tak mai khan siam thar zelna nun kan thlarau lam nun kha a pawimawh thin avang khan A siam thar leh zel ta, keimahni a awm lo chuanin he serh tam pawh kha engmah ni chuang lo a tam lo pawh kha awmzia awm chuang lo a ti a ni. Kha kha nia vangin hei Samuela pakhatna bung 16 chang 13 ah khan a chian em em pakhat a chu. Puithiam Samuela khan Lal Davida kha hria Israelte chunga rorel turin Lal ni turin hria a thi a ni. Tin Samuela pahnih a bunga chang thumah khan Israel upate khan Lal Davida kha hria kan thih nawn leh a ni. Israel ramah ruarel thiam a theihna tur atana Lalpa hruai leh enkawlna a chan zel theihna tur atana hriat thihna an neihsak leh a ni. Khatiang kha thlarau lam nun hriat thih nawmna He tukina helai lo kal khawm zawng zawng pawh hian hriat thih nawmna thlarau lam pawl thar lehna i ti ang kan mamawh. Pentecost kohhran hi mak ve tak nia ka hriat nu chu. Kan han hlim tak tak hi chuan hlim tak kan ni. A ka pawh zin ila a a hlim tak tak lai hi chuan mi a seh lo ang tih mai tur kan nia. Amaherawh chu kan sawi ta ang khan thlarau ah kan han tlak hliam mai chuan mi rel hrat hrat A, mi rel lo awm thei lo kha ti dawn em ni? A, a bik takin nu ho hi tia, an ni phei chu hrat deuh mai nia. Pa ho hi chu tlem chuan kan ziah awm a, hmar chu pa ho pawh hian awm khawm chuan kan sawi chal tho an an chhuak tur hi chu. Kha ti kha nia. Thlarau a kha lo awm thiam miah lo kan nia. Chu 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 nia vangin thlarau a kan khah pa lo chuan sualna keimah lo lut thin a keimah nia kan ti duh ngai miah lo ni ta kan ti duh ngai miah lo a inrelna te leh sawichhiatna te leh a pawlah tihdohna te a kan rawngbawlpui te enhniamna te leh A sawi chhiatna te a awm thu em em mai ni. Chu thlarau mi kan nih pawimawh na nih chu siam thar zel kan ngaihna lai a ni. Chu chuan ah kan president hi chu a chak lo deuh a ni. Ah kan LAD kan hruaitu hi chu a chak lo a ni a tih dan reng reng. Ah kan upa chu mi chu ah a tih dan a thusawi phung hi a dik lo a ni. A awl lutuk a ni khati han insawi mai kha. An dik lo a nih chuan tawngtai puina pawh nei chuang thei miah si lo. Han awmkhawm ni khuah mi dik lo na sawi vak vak lawi si. Heng te hi pumkhat kan nihna min ti chhe tu a ni. Pawl min ti chhe tu a ni tih kan hriat tlat a pawimawh. Insum theihna hi thlarau ran tiang deuh khan Pentecost mite pawh hian insum theihna kan mamawh. Kan thinlung a lo lang apiang mai thian inkawmkhawmna pawh a kan sawi vak vak te pawh hi a that em em rual hian a that lohna tam zawk thin. Chu chuan i vang insum theihna puitlinna kawng kan zawh a pawimawh. Nichina kan chenna a chhiar ang khan hmasawna kan thlen chin atang hian hma i sawn zel ang la tiang khan kan thlen chin atang khan hmasawna zel kan neih kha i Pathian rawn kan bawlna kawnga a hlawhtlinna chu a ni ta a ni. Nikum lamah kum hlui lamah ka lo chak vak lo a nih pawhin nikum lamah kan pawl kan keimahni group bik emaw kan pawl bik emaw kan section bik emaw kan lo chak vak lo a nih pawn kum tharah chuan kha ai chak kha ai an hmasawn khami rilru kan put a ngai. Tin, Pathian thu kan sawina kawngah pawh, kan hriatna kawngah pawh, nikum lamah ka sermon a lo tha vak lo pawh a ni mai thei. Tun kum tharah chuan kha aia hmasawn a ni turin khawnge tan kan la teh maw? Ka thlen chiah chang chiah khan hmasawnna rah bik rap turin Pathian rinchhanin ke kan pen teh maw? Kan tih kha kan tih tur a ni. Sum leh pai rawngbawlna kawngah pawh a ni tawh. Nikum lamah kan Pathian ram pek nakinah kan a lisa lo chhuak leh mai dawn. Kha nikum lamah kan pek chiah chang khan tun kum sang ni leh 23 ah chuan khawnge kha aia tang kha aia nasa zawkin aw a tuat chhunga nikum khan heti zat chauh hi family tan titah ka pe a. Tun kum tharah chuan khawnge aw kan khum teh ang? Ah, heti reng bik tur chu ka ni lo ve, khawnge kan ṭang deuh tak tak teh ang? Kan tihna zel kha Lalpa min tukpui ram chu a ni. Ah, a ni lo va, khawnge nikumah cheng 30 ka pe a, tun kumah chuan 10,000 kan ti vel mai teh a, han tih kha chu rin kawngah hi chuan Kalphung chu ni chiah lo ni. A tlak hniamna lam hi chu Lalpa rawn kan bawlna kawngah hi chuan a fu lutuk lo. Chuvangin pum khat thaw hona tha zel kan neih theihna tur atanah chuan mimal atang pawh ṭan kan lak a, khati zel khan Lalpa duhdanah a ke kan pen chuan mimalah pawh kohhranah pawh Lalpan mal min sawmsak dawn a ni. Lalpan kan thu kan han tih rin te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Tumtaina kan nei a ni. Lalpa kan Pathian nang min hmangaih thin tu Lalpa 2022 Lalpa kan han hmang ral a. I vel leh hruaina kan chang a, i hnenah lawmthu kan hrilh leh a che. Chuan Lalpa hi kum thar ni khat kan han rak thleng leh ta a, vawiinah Lalpa heng tih kan theihna van a ni lo va, i malsawmna i venhimna liau liau kan chang. Lalpa, i malsawmna kan dawnah hian i hnenah lawmthu kan hrilh leh a che. Tichuan Lalpa hei i thuthlung fa i kohhran ho te hi Lalpa keimahni mihring ram te pawh hi a chak ve thin a, Lalpa khawvel a cheng kan nih avangin Lalpa khawvel Lalpa parmawina Lalpa tlana lo tal ve mai te pawh hi thil awl tak a ni. Chuvangin i mi hriat tawh te, kan thinlungah hian Lalpa nangmah kan hnaih zel theihna tur atana helai Tumpui tlanga i kohhran ho te hi Lalpa kan hnenah hian thu han sawi thar zel a. Tichuan i venhimna i rorelna i awmpuina a hnuaiah kum thar hun kan hman chho lai turah hian Lalpa nangin min awmpuiin rem min ruatsak zel tur chen khawn ka ngen che ni. Department tin te pawn Lalpa helaiah mahni chanvo vova a hma kan han la leh dawn ni a. Sum leh pai kan tuakna kawngah te a tichuan Lalpa thlarau lam chakna tura kan inzirtirna kawngah te pawh Lalpa hmasawnna thar nei kan duh thin. Chumi hmasawnna thar kan inzirtir thiam theihna tur atana leh Lalpa kan pawm thiam theihna tur atana a ngaithlatute leh a zirtirtute pawh Lalpa thlarau hmun khatin min pawl khawmna, thlarau lam hrinna min thuam tur chen khawn kan ngen che a ni. Tichuan Lalpa heti laiah Kohhran hruaitu Upa ho te pawh hi Lalpa ka inthlir thin a, mi chak lo te te khawvel finna tehna ram atang pawhin Lalpa tumahna an biak rawn tanah pawh an tih lem lo te pawh kan nia. Mahse nangin i rawngbâwl turin, i kohhran ho enkawl turin min ruat ve tlat bawk si a. Lalpa keimahni finna leh theihna chuan Lalpa tui tak kan kal thei lo a ni tih chu Lalpa a rawn chiang reng mai. Chuvang helai kohhran hruaitute ho pawh hi thlarau lam finna min pe vek la, kan kaihhruai tur kan mipuite hnenah kaihhruai thiam theihna Lalpa nangin finna min pe ang che. Tichuan Lalpa. I thuthlung fate tun kum thar kan hmaichhuahna tura Lalpa harsatna awm lova tluang taka kan tih tur kan hma bak kawva innghat te Lalpa harsatna awm lova kan thawh vek theihna tur atana nangin Lalpa mi thinlungah thu an sawiin thlarauin min awmpui vek tur chein Chhandamtu Lalpa Jesuh hming thiangin kan rawn dil a che.